chak tiang ramdai pasal tha sang than khu ma bung som le pariat na sang than khu manu in mit tui hru fep fep chunga zanria cho achum mek lai chuan tlangwal te chuan sa an lon pe a avalom te lul em ma se engkim chuan amit tui akau anima zo kani ni apasal fanau tenen lim taka an khosakna an ina nge chuan mania hanchet angaya afapala chu achin riat lawin athang bo mek ani si a mit thingai lunglen kho harnen ral rama afapa ngai tu na nen chuan ani tin hun chu amang chho chu ani tamai si a si pui tlangwal khuwa om ho te chuan leng run sang an kaya lo an hal zan ani boka tlangwal then khat mai kan dai hnuwa an thlawma tur kangwa ron fang ho chuan an lo akang thale ani ti te chu an ron soi hloma akang lo dewa an ngei tela thlai chi thlak pa a ni hni khat vela mangkho zo mai thei tur an ni thu te chu an han soi le nak nu chuan an khuwa chu an lon tlang hle ani ni lo kang thalo mangkho ngai hi na chuang liama an ngai dewa mangkho an ngai lo ani chuan thlai chi thlak le thlam sak chu an hna ani deuh maya thlai chi an mut ki manga thlam sale in ruwa thim pui khal zakin bu an tu le mai don ani si pui nula tlangwal le nu le pa ho po chuan an thlawma tur lam chu ti a ber nei ma se an tlangwal poiral u ma thang mek te chuan an ril ru alu alo thei lawa an ngei tu an alu tu ber ani fan ani akha tok chuan an chanchin chu an soi le thina lal ina chuan lal than ru male akhon bol te chuan zu chimin vo in lama an lo hal lam chanchin te chu an lo se pratui ve mek boka upathania nga chuan lalpa itlangwal tela an nun amoi kati walupa ten an kei hruaina a thaboka tuma ko mo han bola an om heklo voina lo halna lama sa an ron hona tanga mei thai le pachia te lo halna lama kal tur om lo chung kuate chanvo an han siam sakte kha awahlu em itlangwal te chet phung moi tak hian iro puizia alan tira iro rel na hnuaya om hi anuam kan ti thin a han ti chuara chutia lal ina an ti lai chuan kot chu atang chuan bo hla cham thom an theta sang than khu ma chuan muang fan rai hian hetiang hian bo hla chu a cham tawang wanga rca thapa cholo ral von zalang kaduin hoi kome thanglung thon kadau rim nampa katlune ti in lal khon bol te po chu bo hla cham ri chuan a ui tang hoi tir hu hloma chuta lalpa lal than ru ma chuan chula ka pasal tha sang than khu ma ro la ania ka hriat chuni ati ta hu maya chuta bo hla cham azo rual chuan kot chuala matang chuan silai chu an ron lon ta ul mai le silai thom a re fel ti chuan pasal tha za sanga chuan mithi hladau manga ron thual nonin lungchiat thak tak khiam aron thluk le rai maya ni ki tlarong rong la khuwa khip nguila kaduin zan thime jingna se lo farmaye en nang kan ru na ti in chuta silai apuak rile dur mai ko chualama bo hla chu mithi hladawin aron zui zat ta ka chuan si pui khomi pui an thom hrepa ka piang te chuan ne na chang turin mi huai sen ramtana nun hlan an omani ti chu tu ma sil hriat le chuan an ngai to lo tunge mi huai sen khochan na an nun hlana local masato tezuya fam khopui kong tum chu zota ti ero tu ma in an resi lo lalpa lal than ru ma chuan khoinge ka pasal tha ten ne na ro pui changin ka khuwa an ron loye ka han chhon le tange ti in banglaya fungki le silai chu la tha in sumhun lam chu apan ta hluai maya a upa te chuan an zui chuak ngal zat boka silai hlo thunin lal than ru ma chuan a pasal tha te chu silai ka pin a han chhon let ve thuaya
chuti lai mekin zolbuk riak tlangwal lampo chu bohla chamri chuan aron chok tho boka zolbuk tuala chuan chuang chuakin an pasal thwa ramu lo hote chu chengrang auti rin an lo chhon let ta ul mai boka chu mizan zet zong khoinge tleiwar zakin ole ti in zolbuk kota an mei che chu an vur sau sawa lalpa lal than ru ma chuan tlang aupa kazupui kha han lato zanin zong kan tlangwal ta hne na chu lomin lam I han thai tiang le a han ti a chuta tlang aupa chuan lalpa komchar chu pui chu azuk thal ngeng maya heileng no chuan a han sema upat thania nga chuan hla han la in tui so in zai an votran ta a ko chua lama tang le zolbuk lama tang chuan akha to kin silai puak chu a in chhon deuh reng boka nula te po an mu thei bik lo an pasal tha te lo ba na tan ar ke ziak an buat sai mol hloma lalfanu ngur pui po in sang than khu matan ti in uluk le tha ati ang ber chuan ar ke ziak chu alo buat sai ve mol mai boka aril ruwa chuan thil dang eng ma alut thei to lo sang than khu maten hlotlin na changin ko chua an moi mek ani ti a hriat chuan anu le pa hriat lo chuan alo buai ve em mai hi ani a chuti lain mitin chuan an pasal an fapa an lompa an nutra te chu damin an lo kir ve angem ti chuan an thinlung chu alua viau loya piram moi chuan a faparol nge ina bohla cham a han ria chu avalom te lul em ma se mitui tla chungin boya pa ifapa chu hne na ro pui nen kan wang khuwa alo loya sin ilo muak don lom ni tai te akha a hoi vai don lutu kasin eng tiangin nge keite lul hian kalo don son ta kang kalo chon thiam lawang ifapa hi lo lom ta che ti in atrap ta zoya lal in lam chu anzu in chuan achim sang tiala lal chuat puya chuan lam an thai tanta chuti lain lal nu darjik pui chuan piram moi din hun tur chu sethiam takin afanu ngur pui nen chuan sang than ku mate in lam chu an panta zoka khua avar raita ti chuan zolbuk lam nen kot chua lam nen chuan an silai ri chu a in thum ron tlut tamaya khua avar felta ti chuan lalpa lalthan ru ma chuan ma shruain ko chua lam chu an pan tangwa ngwa mai nula havin zu fang le tuisik an kenga pasal thate ban tur ar ke ziak an keng boka ti chuan le ko chua an thlengta suak nu na farnu ravitenu fa chuan sang than khu ma an mu zet chu in sum har an vatite lul em ravinu chuan oimo kafapa ithian ten hlotlin na nen kan wang khuwa an ron loye an hne na nia chuan mu tur yom ve si lo mo ti in amit tui chu asumol mola chuti lain rilianate sel thua mate po chu an bang bik lo an mit tui chu aluang ngiaya sang than khu ma meu po chuan tor har avatite lul em chuta lian kho thanga chu in kil toile in thlasung taka loading chuakin piram moi chu apan hnaya akianga chuan dingin kanu kati palani suaka khan katan anun na hlana ni nun na tha pa chan tlak kani lawasin kanu min ngai dam ro o a han ti set zong piram moi po chuan lian kho thanga mela in chhirna lo lang chu a mu mai hau lo thil danga chang talo chuan amit tui a hru a thanga nilawe kafapa chuan apa hnungzuin pasal tha te tumkong azo ani zo ke ati ta sapa chutia then khat lung chewan kaya an tra lai chuan nula te chuan tlangwal te chu ha zu lo zu kin zu fang tui ting chu an lo tul dena ar ke ziak an ken te chu an lo ban ve me hlom boka lalfanu ngur pui khua wang nula ang maya du om tlangwal te mit fuk na ber chuan sang than khu ma chu han hnei chilin zufang a han tula sang than khu ma chuan e khai athum tui kher mai kati du tok chin po kan nei don nemo a han ti chuan lalfanu ngur pui chuan ngai no bei taka han mel ral pa in izufang lo in to thin te chu tuk lo te ma se ifakna kadona kalome
ahan ti sapa atan liaw liawa asiam ar ke ziak chu ahan ban hnap mai boka alo mutu le thlir tu te mit po atlai nge mai lal fanu le sang than khu mate chu in me bik ngoi hian an shahial ani chutianga ko chua anti tur ang te anti zo hnu chuan lalpa lal than ru ma chuan ma ruain kho chung lama chuan anin zui lut ta hloma chu mini chuan si pui kho a chuan ro pui takin ralu an lama phek pui pasal tha le tlangwal te po chu lalpa lal thun ru ma chuan chelin ralu lam na chu an chim ve boka pasal tha thang chua pa in vakul chang tonin pasal tha ralu khai to ten chon an ton boka tlangwal ramu te chuan an nula ten ar ke ziak an ban te chu ron in belin an thuan phom kin nen lalmual chu an ron pan khom boka lusei tlangwal chevel chu an va mu nom te lul em lalpa lal than ru ma chuan ka khole tui le ka u naw phek pui mi kol te in zara khua ti tur nei le a ka om hi ka valom te lul em nang ni hi ani kan khua kan ram chan tu te chu thang thar lo om zel tur te thlengin in ming hi adai to ngai lawanga vo in ni ne na kan chan ni hi kan reng to don ani pasal tha chak poi han tu te atang khan in chan chin le in han chet vel dan te min han sil thei ula chu mi zo lama kan ral lam na lama kan hoile mai tur la ni ti in pasal tha za sanga chu a han mel rula chuti lain sang than khu ma chu a hnung tol hrut thruta phek pui pasal tha ral mana po chu mu tur a om tak mai lo awang chuan pasal tha za sanga chu do sana chuan a han lon chawa ti hian a han soita a keini zong kan pasal tha te hnung zuya fe chuak ve chau mai kan ni a pasal tha sang than khu male pasal tha ral manate valu pa thang bilaten sul an su a an ro rel na fing tak le an huai sen na awangin keini chenin huai sen na min pe a sang than khu ma ro rel na fel tak awangin tharum a in ngai dam na te zol do na te hian midang a hne zo kani ti kan hu in atak nge in kan changa ti in an chan chin chu kim chang le toy fel tak hian a han soya atop kharnan lusei tlangwal namtana nun hlan tu te chu an ming mal mala lamin anni awanga khuati tur nei ve chau anni thu te anni awang chawa dam kho chuak anni thu te vo inni chau ni lo hun lo la om le zel tur le chuan tam tak thleng po a an ria dreng to tur thu te mi huai kalta te chu a choi moi zia te soin atop akharta a lalin thu a soile hnu in milu ai chu an tranta a an ralu chu ralu song bol dan chikima song bolin an lam hual mup maya nilenga hun an mannu in lalpa lal than ru ma chuan phek pui pasal tha te chu silai an mana tang chuan azat ve chu a hon tira phek pui pasal tha te po atuk nilenga an kal hnu in kar konga zan khat an riaka chu mi tu ka chuan phek pui khua chu ro pui takin bo hla chamin an lut ve nge yang le lalpa lal than ru ma chuan a pasal tha te chu a kau khoma a upa te nen chuan lal in chu belin lalpa zu thlum tui tak chu an zu clear hloma sang than khu ma ero zongin a ming mai chawin zu chu a han in ve a ti chuan lalpa lal than ru ma chuan ti hian a han soi le a hei le ka pasal tha sang than khu ma hi tu na tang chuan fathang ka olanga ram huala ka siam don ani a han ti a chutia a han soi chu pasal tha za sang a chu lung oi ti riat tak hian alu alo bude huta akha tok chuan tlang au pa chuan zu chu alo thlile thina sang than khu ma chuan lalpa chung te chu keini chanatan chuan asang lua e mai a kan phu lawani alo ti sapa chuta lal upazinga a phan chang deuh berto chuan e khai thana heila kan lalpa hian adu sak che ani hi
kan lal hi zong lal fing le ro rel thiam tak ani na hi alang chuak le thin kan lal pa du sakna che chu nang aya phu an om chuang ne mo alo ti ve mek boka chuta lal than ru ma chuan thana chau lo po midang po in har satna an nei chuan tu po in kazem an tro mai tur la ni hei suaka a om to lawa ravitenu fa po kakuta an oma an mang an na te kan thiat pui tlat don ani khuanu inza anga yanga an ni nu fa zong ka en san hau lawang a han ti chuan sang than khu ma chu alo lom ru hle nge ani ni an lalpa tong kam chuan an thla amuan hle ani pasal tha za sang a chuan heila kan thang bo hlanin kan khuala chu in lo din tharin atlabal zong la chu in lo thom thavek mai si a aza te lam aza thla ka ti a han ti a lal than ru ma chuan ka u in kan chan chin ria in atlangwal te aron kalpuya ral tur tam tak aron tirba ka atlangwal ten ka khotlangwal ang tenen khuwa thom thatna an ron thokta ani ka tha hualin ruai min buat sei sak boka achunga bat kan nga hle ani a han ti chuara ti chuan zante a rei tak nu leng hnot ar a khuang ta ti chuan trin zai an rel ta hloma sang than khu ma chu mi zan chuan zolbu kai lovin an ina ariaka anu azin bo san rei si a apa boral nen anu chu angai tu dewani anu nen chuan mutmuna ti malin zanlai ara khuan ma deuh chuan muthil zai an rel ve ta a chutia an muthil nu rei vak lawa chuan sang than khu ma chuan mumang nein mana nula a mu thin kha a mule a chu nula chu a mel lan dan chu a fi alo riau chuan a ria a chu nula chu lungleng em hian a zai ra drata abianga chuan mitui alo luang ngiai boka chutianga nula mel thatak bianga mitui luang ngiai a mu chuan sang than khu ma chuan biak tumin a han pan hnaya ma se an omna chu a in nei thei chuang hau lo mai sang than khu ma chuan malam pan zel chuan a in ria a ma se anin nei thei reng lo mai chu angai na a hrelo hle mai chuta chu nula chu fi alo tialin a nu rei vak lawa chuan about a dai maya sang than khu ma chu amut muna tang chuan ron harin zanlai ar an lo khuang thliai to a amu mang chu a han ngei tu non le wanga amu mang chu mak ati ve dewani tun ma po in khanula kha alo mu fo to thina ma se a han ngei tu chianga hun rei tak chu anin mu to lo chuta rei tak nu a han mule a anin mu chun la in anin be thei lawa mak tak main nula la chu amit tui atla a lam hla tak chu thlirin alung len mel em mai le ngal khatia pan nei atum khan a nei thei mi alo kha ani a chung te angai tua chuan makti na in a thin lung chu alwa ani bere amu mang ngai tua nau chung chuan amu hi le ta a atu khuwa alo var chuan a thiante riliana le sel thua mate chu zolbu ka tanga an lo ho lam chu sang than khu mateina chuan an ron penga thana I thamewa mo nizan lam zolbuk iron kai si lowa kan lo ngei tua deuh che alom le an lo ti lua ma sang than khu ma chuan ni hei kanu hi ka ombo san rei ta dewa nizan lam chu kanu ka ngai deuh ani ange hanria chua san ka hre deuh alom le in va tho ma tham vele ti in alo chon ve vata ni kan zolbuk po in ngai ala o lo deuh chu ani mut a har deuh ani ma na an lo ti ve thunga riliana te thian dun chuan hei in lama zingkara eng ilo ti tur kan nei ve a kan trin san riang cheu an han ti a chua an tum lai tak chuan valupa thang bila alo lut nol maya khai lo la thute u khai ti in a han chel le ri hloma chuta ti hian thu bul tanin thu a han chep chho bawa hei le chapuite kan ro to a na tau a tet chu ani der mai si a nang ni thian thumba ka hian
mi panga emotal lom tur han som khom ula ho te u ma ni a lo lama ma han bun ngot mai ai chuan in lom howila kan thian pa suwa kata chung po khi kan kep fo an ngai don ania tin midang kan thian te chak tiang ram daya zalta te hi an chung te kan hlam chia hau tur ani lawania vo in lam chu kan hriam hreite tuai tharnan le in som khom nan hun mangila naktu ka tangin kan hna po kan tran ani ang chu a han ti chuar chuara midang hau chuan an lu lo butliar clearin tuk thuan bar turin trin zai an rel ta hloma chhun zom le zel tur